Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai ka buk a cheu. A bul atanga tawp thlenga min lo ensak turin ka sawm cheu a ni. Tun tumah chuan khawlian thlawh hma kan thlir ho leh ang a, hnathawk te kan en ang a, a thei ang ang interview te pawh kan rawn ti dawn a, kum sawmsarih pariat ni tawh a ram hna la thawk thlawh hma la nei rawn kawmna te leh hna tul induhthawh avanga mahni thlam pawha chhun chaw fak hman lo kawnga chaw fak te pawh kan thlir ho dawn a ni. Kan video te min ngaihluh chak thin a, ka lawm tak zet zet a ni. Tun tum kan video hi North East Tlangnuam Primary Headmaster Upa Lianthanga'n cheng zanga laiin rawn sponsor a. Chungah lawmthu kan sawi a, hriselna tha nen a hna tluang taka thawk zel turin duhsakna ka hlan a, ama inpekna zarah video kan siam leh thei a, a chungah kan lawm tak zet zet a ni. Aizawl tui kha ni a. Feh kal turin tui kan dawh a haw lamah kan in leh bawk a hei tual upa pu Nuntluanga a ni hei comment chu hma lakna a zau mahse ka thu awih lo chuan a lo a chhoh chhi ka theh dawn a ni umm khu pu Thanghuma te pawh an khai tui a khai tam em a hna a sawt vak lo ang khu tui in lama ram tang dawn a ang e tui in ang aw. Mizo tui in teuh eng nge i thawh dawn? Hei ngur siam lian a ho kan tho dawn a ram thar kum feh dawn a ram thar ah kan han zin ange. Hei ram thar tur an ni maw Pu Thanghuma te awk pawh kha e. Khawlian hi thlam sak kan thiam viau a chumi rual erawh chuan helai mi hian khawlian thlam sak hmel a ti bal deuh em aw ka ti a. Hei hi tu thlam nge Pu Thanghuma thlam nge Pu Gospel a thlam ka chiang chiah lo va hei an thlam hi a vang nge dung lam pawh hriat hran theih loh a ni vaimim chu nei tha khawp mai a ti chung te hi a thlam hi an sak nawm nah sak deuh a nin pa te hian Pi Mawinui leh Pi Chungte i lo a ni helai chhoh hi. Hei hi Pu Lalhmangaia thlam a ni a, thlam saka thiam a mam tha khawp mai. Tichuan berul leh changkha pawh nei tha a hei a zamna te an siam a, a ei hma hle dawn a ni. Tichuan khu an ṭam par te awm a, hei bal tih te. Sawhthing a tuh a, buh a tuh bawk a, nei tha khawp mai. Aw khilaiah khian upa Sanpui Liana leh a Juliet-in lo an lo thlo va, khi khi Pu Sanpuia lo a ni. Hei iptepui a ak lian ang reng bawk chiah. A thlo thei dawn em ni aw hei thlam hi chu sa nalh ve viau hei a thlo fai tha khawp mai hei an buh to pawh a dik khawp mai thlai an ngah dawn nih hi hei pu Sanpuia an nupa in helai an lo bung a ni an feh hma thin an ni hi zing dar ruk velah hian an feh tawh a an taima nupa hle a ni hei hlawhtlin an phu Ampui tui hang tui khawp ang. Hei vaihlo tiak pawh hei vaihlo tiak a ni aw helai hian hnathawk tur an lo awm teuh mai a upa rin a awm em e hei ka thianpa Pu Muanga te pawh. Eng lampang nge an nih a Ramthar maw e hei EFCI Ramthar hnatlang tur an ni hei hmeichhia te nen bisan neih thangi te hei Pu Ngur siam lian a lo ah saw bel pawh a lian tha ang reng khawp mai. A nei chu nu hi han kawm la. Hei upa chawng lian chhunga na ho dawn nih hmel a. Hei pu nun tluang ai chu chawhmeh siam tir su aw a tui dawn lo a nia. A siam thiam dawn lo. Chaw chiar tui hang nei. Sawhchiar tui hang nei emaw phawrh chhuah ngai awm palh thei a ni. Umm khi Chabel an la chhuang lo deuh va. Hei upa Rina te Tual upa Thanghuma te hoin ramthar hnatlang an han ho dawn a ni a. Hei Pu Ngur Siamliana'n vawiinah chuan EFCI ramthar committee te a ruai dawn a nih hi. Hei thawh tan ni ni a Pathian ram tan ni khat tiin an han pen chhuak a ni. Pui dawn khawp mai. Aw tunah hian zuk sih lamah kan zuk liam thla mek a khi khi Pu Zokima te lo a ni a helai chhoh hi U Ramenga lo kha a ni tunah hian Pu Ruatchhunga thlam kawtah ka awm mek a hei ti hian hei Pu Ruatchhunga hi ih kum engzah nge i nih chiah tawh le. Kum sawmsarih pariat ka hmang mek. E, kum sawmsarih pariat ina lo vah i i riak dawn tihna em ni? Hna tha taka i la thawk thei i hriselna hi a tha a ni maw? A, Pathian zar a tha e. E, hei a lawmawm hle mai kum sawmsarih pariat nih tawh a ram la tan theih chu van nei hle mai. Ni chuan inzawt Ta ila hei hi i lo a ni ta a, thlang chiah ami khu silpawlin thlam bang a zar khu tur nge le? Pu Laltlana. Pu Laltlana lo a nia, khumi thing buk thlang khu lai tlang dung ami khu tur nge? Chhuanga. Chhuanga, Pu Zahunga fapa maw? Chuan a thlang leh ami khu ta mi khu tur nge? Ramfangliana. E, Ramfangliana u Biakluaia u kha a ni ta a, tichuan khu thlang ber khu. Lalrammawi em ni? Lalrammawia. Aw Pu Hmingthanga Helai fapa. hian a lang tha vak lo Laltlana hnuaiah hian Biakluaia a awm bawk. Biakluai te pa fa maw? Tin Ramfangliana thlam Liamah khuan Hualkima a awm bawk. Aw hei hi zuk sih mual chhuk kha a ni a, khu khu zuk sih tlang hla ber khu zuk sih tlang sang an tih thin kha a ni a, hei helai mi hi Pu Ngura Upa Ringliana fapa te lo ni bawk a ni hei la tho lo ni maw a vet khat na vawiin ka tho tan dawn chin ka kap a khum i hei a hrim hrim in i nam thlak te hi an tawn ve deuh la ka la tawn hman kan accident ang tih pawh hlauhawm alawm khum i a mawng hmun nuam khu chi a ka kah a nia buh han lam deuh piar a khu khu i lo a ni pha maw i lo hi rin lai va zau ve helai dam hi heta tang en ah hian a par anga khu mau ka par a ka ma deuh vek a kang lo kha nia maw e e e ni lo hal ni kha fuh vak lo va eng buh nge i chin kung rei fang sawl e e e a thi tih te chu la awm lo maw ruah tui a tha lo riau e a lawmawm e. Hlo pawh zia hi keini te ai chuan hlo te berh lo deuh alawm. Ting khih te awm ve zeuh zeuh em? Umm awm zeuh zeuh. Umm kan thlam in hnai se chu hlo hi han in zawh tur ania ka rawn la khawm anga hlo hi hriat loh ka ngah a maw? Umm umm hei Pu Ruata eh VC pawh lo ni tawh GSA Secretary rei tak lo ni tawh MUP ah pawh Secretary Ni tawh a khawlian kan rohlu a ni. Mi chhuanawm tak ah tlangval lai te pawhin tlawmngai chawimawina ih val upa ten em ni hlan thin cheu kha kha lai khan aw ih sartip ka ti dawng maw aw khatianga mi tlawmngai khawtlang leh kohhran tana mi tangkai em em a ni a hei a riak dawn a ni. Kha solar te i nei maw? Nang mai nem ni riak dawn. Kei pawh ka keimah in kan zuk riak ang nge zan khat. Hei thingpui a so tar niin ka hria. Aw. Hei a thuk pawh ke thum neiin a siam a. Hei khawlian hi kan thuk hi lung hi kan hmang thin a ni dangah tunlai chu chhuak thar a design kan hmang hei tunge tawite siam nge tu siam nge. Ih Vanbawng pa. E Vanbawng lam kut chhuak daih maw ni? E. Kan mak papa ni mai ang chu. E khitah. Khi Lalnuna mak papa kha. E e e Masanga siam maw? Masanga. Aw kha kha bike siam thiam a nia rawn awm rei se tha tur nia enge chawhmeh te Nutella leh dal mai mai a keng em en chiang ang enge ni ken hi hrim hrim in enge aw hei dal dal te chu keng ngei mai a aw a rawn phawrh zel alu te alu leh dal aw ram riak tur hi. Purun. Aw purun. Aw chawhmeh dang a la awm em aw. Helai hian ka dah tha hret a. E hei he sangha keng tlat mai len deng thiam a ni sangha tui zir hria hei a fa ten ei hah thin si a sangha tui hang nen e zu khawsa rawn ti hei sangha an ken tir a nih hi. Tui dawn hle mai. A ei seng dawn lo vawi khat ei ah chuan ei rei dawn a nih kha. Chawhmeh keng tui bik hle mai. Umm thingpui sang kai manah a tia thingpui thlum an lo intir dawn a nih hi Pu Ruata hian. Hei kum sawmsarih pariat vel zet i ram tang tawh a. Hei buh te pawh i thar tam thinin ka ring a, i buh thar tam ber engzat nge niang i hnathawh tawh lo i neih tawh a? Tehza leh 20. Aw, tehza 20. Mualtluangah em ni? Ni lo, khiti lai hemi kai mual lu len Tungsanga te ram kan tih khi. E khilai tuna tui lak. Mualtluanga lo dam lampang khi. E za 20 a tam hle mai a. Chu chu i in dan hnu nge in pui a in. Aw ka in dan hnu in. E patling tak tak i nih tawh chu buh teh za tho tawh i lo nih chu. Kei teh 50 hi ka la pha chiah lo a. Tichuan teh sawm riat te 70 te ka tho bi ve tawh nih chu. A ni thlai leh vaihlo te hi nei thei reng reng em? Nei thei tho ve. Hmarcha leh vaihlo nei thei riau an awm a, i u khi chu hmarcha khi a nei thei ka tia vaihlo pawh a ni tho, vaihlo khi khawih vak lo nge a zuk loh vang khian. Tunlai chu khawih vak tawh lo. Aw hmarcha nei thei a nia, hmarcha ka theh pawhin ral kap thang a tiin ka au thin, tun tum pawh khan ka au alawm. Le hei thingpui an in ange Pu Ruatan duhsak takin thingpui min lo buatsaih sak a inkawmna hun tawi te te pawh kan han nei a ahh in dan hnuin buh ṭin 360 maw a thlo chhuak tawh a ni a hei tun thlengin lo neih hi la tui hle a ih a faten ai kum a tam tawh. Ah in a awm hahdam tawh rawh an tih pawhin amah hian kut hnathawh lam hi a ngaisang a, a tui a. Tihian kan khawtlanga lo nei te mi la uap thin a Pu Ruata hi pa entawn tlak tak kut hnathawh kawnga khawlian te tun thlenga min la kai hruaitu a ni a, a hnung hi kan zui a ni ber a ni. Hei a lawmawm khawp mai rei tak mi dampui turin duhsakna pawh ka han hlan a ni. Hei buh ban hlang mawi tu e umm hei Pu Lalnunthara Pu Nuntea a ni rawra her khawl an chawl laiin hlo ti hian a thlo anga nakinah a her leh anga sum a la lut chur chur dawn a ni khaw thenawm dai do tlang nuam phuai buang te pawh khan rawra order theih leh tep tawh a ni balu pawh ih pump ngei mai tuivai balu tha a stock teuh a tinah 40 in trip khat 40 in pe chhuak thei a plaster nan phei chuan a balu hi a tha hle a ni tih kha kan sawi tel a ni. Tunah hian zuk sih zau lamah hun kan hmang mek a hei Pu Ngura te thlamah ka leng dawn a hei an nu Pi Mawi te hi fel khawp mai a Champui ka neih loh thu ka sawi a a chi ka lo pe ang che ti a hei Champui chi min pe dawn a ni hei an riak dawn a mutbu te ni ah an han pho a ni. E hei Pi Mawi te in Champui chi. Mi pe dawn ni e hei a lawmawm e tichuan tampui tui hang hei kan in ve thei tawh dawn a ni heti hian in riak dawn maw he sawhthing hmun an lo thlo a nih hi he thlo nasa ve hei pu Ramchhuana sawhthing hmun a ni hei lai hian sawhthing a ching a sawhthing a ngah dawn hle mai aw pu Ramchhuana ta tlangval lal chhan chhuah te an han hai a nia an hai hneh khawp ang. He hei sawhthing hmun a ni helai chhoh hi umm chu an tal na a lang reng khawp mai. Nge remchanga a nei tupa kha ka la kawm dawn nia aw remchanga aw khu khu sawhthing ching tu hlawhtling tur a ni hei sawhthing a ngah dawn a tha a chawr tha tawh maw khawlai vel chu eh a tha dawn nia aw. Hei hi Pu Vanneihthanga thlam a ni a, mah hi zin bo reng mai a tihian an nu in hlawhfa te lo hruai a ral atangin hlo a rawn thlo a ni. Hei kan lakna chhan chu a bawlhhlawh bawm siam hi a nalh em mai a, khawlianah chuan bawlhhlawh bawm siam nalh ber an ni mai em aw ka ti a ni Pu Vanneihthanga te hi Pi Zothankhumi an nu in a design a nih ka ring a hei chhak lama helaia zawng bila lo inbilh lo intah hi chu ka hrethiam tawh lo hei hi ah changkha a tuh a ni maithei a ni lo pawn berul vel berul zamna tur a nih a rinawm a ni heng thlam hi te fel ren rawn khawp mai a. An bawlhhlawh bawm khuh All India ah hian an uluk ber ang em aw ka ti a nalh khawp mai. Umm behlawi sih thar bai ang aw hei tui dawn hle a ni behlawi te pawh kan thar tawh a mai an te awm tawh a Nutrela leh dal hun a liam tan mek a marawh chu dal te hi chu loh theih loh a ni. Alu leh Nutrela chu kan cancel thei tep rawtuai thar tep tawh bawk a umm Ronald tuai chu awm tan tawh an hmeh reng tawh a ni. Behlawi bai siam phawt ang hei kan thuk hi u Lalrina mi welding sak a ni a hei lo ah pawh hei thir thuk hi lo tangkai a lo remchang khawp mai hei uar kan uar thar ta viau a ni khawlian lam chuan. Hi artui dahna kha a ni a hei lo ah kan keng lut a a chhan chu fur khua te a ni tawh a thosi te vaihmite te an tam a hemi artui dahna hi kan hal khuh a hei hi vaihmite leh thosi in an haw em em mai a hei hi thosi leh vaihmite laka invenna a tana tha em em a ni hei pi Remmawi thingpui dawr neitu in min lo present a a chungah ka lawm tak zet zet a ni. Le khawlian Glaisel te hnathawk thlir ang aw hei tun hma chuan pi leh pu hunah hmeithai te fahrah te inlawm kualin nula tlangval te lawm an nei thin a ah mahni a lo feh mai lovin a huho in nula tlangval te pawh an inlawm dur dur thin a tunlai thangthar ah hi chuan lawm te hi awm tawh lo a mahni hnah hian kan bur theuh thin a hei khawlian erawh hei sanghnih 26 ah hian thian ho inlawm a tunah hian tlangval sawman a thiante lawm ruai mek a ni. Kar hmasa lamah han feh kual a mi sawm bawr vel in lawm a ni hei an tha theh thawh khawp mai. Tu lo lo ah nge an feh tawh a. Pawla te lo tih te kan lo chutah lal faka te. He nuam dawn a nih hi. Sa in keng em? Keng maw i zawl a ka zawl san eng sang nge an ken a arsa maw e a nuam dawn hle mai hei pawl a te ho an ni e. Aw hei Indian army te pawh ang e nge Afghanistan hel ah army chief pawh ang khawp mai zawla hi a inkhum dan hi hei a hai rang hle a ni aw kar thar lamah nula a lawm ve dawn a ni hei nula te khan lawm teh uin inchhir lo angin tha let deuh tho hai hman dawn tlat hei a kut a rang a ar awp chhuah ang maiin a ri zat zat mai a ni aw aw min lawm duh chuan min rawn lawm rawh se a ti a ni hei kekawr hi duh ai chuan a sexy tep a a inha tight tek tek khawp mai hei lo thlawh hi a thiam khawp mai. Hei thli a tho nasa boruak a nuam an lo hi a thaw nuam hle a ni hi keini lo te ai chuanin boruak a zangkhai deuh a ni. Zafeta te an ni maw an kun tlat a ka hre hlei thei lo a. Hei a boruak a nuam viau mai vawiin chu ni sat vang lai rawn feh ula tha tur a ni aw han thlamah pawh bawl tak tak theih kan bawl tak tak aw a rawn hai rang thei hle mai ka zawl a chu hei vawiin an rawn feh hi lawm em ka zawl in thlo zau keini aiin a fai in nei zau ta tlat mai le umm keini chu khu thlawh tur la tam lutuk. Umm khu tlangval ten an chho mek a aw umm hei ka zawl an an lo ah mi a hruai teuh mai a lawm rual lin an zuk thlawh sak ka ni a ka zawl eng nge vawiin in hmeh a arsa maw tu nge chhum a e malsawm a chhum maw Nula lawm ve ta che. Kan lawm kan la lawm hman lo ni hi. E nula lawm tur la zawng ila tha nga tiraw. Rosie ka la lawm lo a. E Rosie mawi lawm dawn. Aw a tha tun hma pi leh pu hunah khan tlangval in nula an lawm thin a maw. Rosie mawi lawm dawn. E tha hle mai hei. A parual ania er aw pathum vel te han awm se chu a hot theih dawn nih hi. A nih zai te in ngaithla em thlam ah khan in thawm kha tha viau in ka hre mai a. Kan thawm a tha ang. Kinah chu Rosie aw i hre mai ang kan lawm hunah. E Rosie mawi lawm dawn. Nula hruai loh kha chu fuh lo tiraw. Hei Zawlan nula lawm a zawng dawn a ni. Hei vawiinah hian Zawla te lo ah Sawma te thian ho lawm an thawk ho va. Hei ti hian lo hrang hrang ah an feh kual a. Thian ho in hna an thawk a, a nuam an tiin an hlim hle a ni. Chhun ration pawh a tha a, mai an chi al mai ni lovin ah thisen nei thli chhem chet theih loh an hmeh a ni. An chawhmeh pawh tha a, an thawm pawh tha khawp mai. Umm hei zawla pawh khum parh tha khawp mai a. Umm tunah hian Aichal kai a zau hla berah kan awm mek a, kan awmna hi upa vial hluna lo a ni a, chuan a fapa sawma. Hei hian lawm nei khawl a, vawiinah hian lawm tha thian ho in a lawm ten an rawn rul a ni. Hei tlangval zawla pawhin nula lawm ve ngei a tum a, a inbuatsaih mek a ni. Kar thar lamah chu nula nen hlo an thlo turah ngai ila tha ange. Thlir kual nghal ila. Saw saw lam saw Aichal kai kawng chhuk kha a ni a, tichuan a hla ber saw zuk sih Zau kha a ni. Hei ti hian han thlir thla ila aw khulai khuan kan lo te pawh lang a nih hi. Ti hian thlir chho ila umm luang phul mual te a lang a. Hei luang phul mual hi ka la fang lo a. Video leh lamah chuan kan fang tur ah ngai ila khi buh te pawh lo tha ta viau mai. Khi khi kan khua Khawlian a ni a, Khawlian hi Saitual district a awm niin in Zali khua an ni tawh a, hei Centenary lawm thei khua kan nih khaw upa tak kan ni tawh a, kut hnathawh hi kan eizawnna pui ber a ni a. Thalai te pawn taima a, thalai in awm mai mai leh carrom board lo pen a nileng mai mai ih kan awm ngai lo va, lo feh hunah chuan kan feh dial a, kut ni vang kha yma te day te chapchar kut ni khuah te hi chuan hlim takin awm ni khamin kan lam thin a, khaw hlim tak kan ni. Hei kan zau pawh kuminah hian a o tha a, buh leh bal te pawh. Lawi tha viau turah kan ngai a ni. Imi Sala dinga sala thang ding ka ni zingan takin aw ne kom om a Chu hmeh awm na nge? Om om na pa mai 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 hi vaimim che ka ni vaimim. E Vaimim eng nge a hul maw? Umm a hul a ni la hi. Eh umm e hei vawiin chu tlangval thangpar lian a a riak hman si lo a a lo a zau si a induh thawh a a thlamah pawh chaw ei hman lo va haw pahin hei a tiffin a rawn ei a ni a chawfun a rawn ei phei a ni tang nasa khawp mai a ni aw le tluang deuh in aw le. Awle kan ration a danglam ta hret e hei Pu Lawma Pinonui pasal Saizahawla section in chengkawl min rawn present a hei nizanah kan chhum a tukinah kan hmeh dawn a ni hei chengkawl tui hang a nia dum tha ngek ngawk khawp mai a. A hang tha viau tur a ngai ila hi a kan a ni a hmarcha vai kan thlak a hei tui pawh sen nguk a hmui sa hlep hlawp in i han fawp teh ang chengkawl kan han hmeh dawn nia kan lawm tak zet a ni min pe tu Pu Lawma dam reng rawh se. Aw tuna kan thlir mek hi. Aw nge in awm len rual duh te vang khaw chul hnu fan chang ni hian riak maw sir va iang reng reng a zan tiang hrui ang a sei tur hian.